Sudden Apache fighter bung sari na chutian ti zo chuan sadena chuan chuat bal taka hian tui a lei hua chirdiak dum zul nen an cho fina an kuta le an hmaya chun an hnoya an phei ko kan phel fe fe a an pistol chu an kong an zep ve ve a pistol pain chu sadena chuna phela rasti chu omze nei ta kamel pa chuan apula da ta a rasti po chu thilom ze hretakin apula chuna vadinga isedil hona mukaran tumang sadena chuna tia rasti po chu bunghata engkim an peifel nu chuan sadena chuan Tobias enge ka an tia edia chuan amak khop mai te pa chuan a then sanga Apache ho chu engtin takiwati don niang mo ka hriat pui der silo chia siam tu chuan shem huna min hnut chi em lawang chu ati zui maya engkim anti fela thilom zia anin hriat ton nu vek chuan thim jinga chuan an tol chuak ta a hlalo ten thleng man tia chuan hlataka khuang vok thom ni om tak hian hreta a edia chuan ni lawang buaina engman be seidon lo wangin alo tia edia chuan tum khat che chual chuan kan ti tur zong zong chu a hlo cham ti na ni mai dona a han ti chuan sadena po chu a bunghata ikal zel photang atia amit meng chu zana chuan a hlum in hnoi ang deuh khana farra a edia chuan komola in khutla chung chuan ti dan om chu azir ru zela zan thim hnoya chuan thil lian pui taksa po nei lo rong buang kara thildum lo lang zau zau lu le ban po nei lo phung kan ti po hi anang pera zoite chuan edia chuan anui za thlakin a hlo om fu om hi a han ti sapa a thian pa po chuan hlo om viwata na thaleang a lo ti sap bok an pani chuan thlang main ramre taka Apache mai chem lampan chuan thom nei ho lovin an kalta zela Apache ho chuan mai chu kilin a kha tokin khuang chun benga anin thoina hlang zel chuan an lo thlengoi ngoya mai chem na tanga fit som nga a hla a an om chuan sadena chuna thian pa chu a kheu hlaka dinglama peng turin a hril ngala ama po chu veilama chuan edi kalchak ang vela chak chuan a kalveta a film khur thei to pa kal chung chuan main a en phak mun thleng chuan an kalta a ke voi khat che sual pal emo lungte voi khata sual pal emo aum hlau chuan an thinga idon ani piute mi pakhat ama lozir tir lian tu in azir tir thinang khan athiam na chi sang sang chuan a nai phei zela nakin dewa phei chuan mai chem na tanga fit som emo velaka ading lama chuan thildum hi awa muta a hepa edia hi Indian ho angpoka trik chi sang sang thiam ani a anmani ai ma thiam hnem ani wangin tun thlenga he tiang muna ma ni chawa kho sa thei hi ani renga sadena chun muang chang hian number za thleng an chiara a thohala adiang che chun edi po chuan alo ti ve ti a hria a number a chiar zo che chuan thok a han lale te te a ti chuna thing thitan ta a thei ang to ka mak chuan a auta ruai ruaya chumi rual che chuan edi po hlalo te a le tangin alo tho chok ve chi a mak tak mai chuan a au ve ta ruai ruaya Apache ho chu mak ti le hlau em ema meng phok ru chung hian an zuang thawa an hlau ema wangin engma ti na chang hrelovin reilo te chu an hunting hloma an man ruate chu an keng na in man na chang po an hreto lo chuti lai tak chuan edia chu hlau em hian a au chuak le ta ngala Texas langwal po chuan a hlau de rum rumani chu vele Indian pakhat chuan ai dead face le apui tuan ni atia a treta chel chul maya chuta sadena chu a han aw le ruai ruaya aw mai po chu du tok lovin anma ni lam hoi chuan a zuang tale ngala komol kha aza phluaya thimjinga chuan taksa po nei lo makle rap thlak deuh hian alanga Apache ho po hlavin andar ta chum chuma sajuk rual dar thut ang mai hian andar huka an sakor chungan chuang kaya tumlok po nei chung lovin an sakor te chu an lim tir ta puat puata he thi nalal mu phak lova ala theyang pera tlan an tum taringot mai ni Indian ho tlan sevai vut kholui lui kara chuan edile saden chu an ron ding chuaka
edia chu khel beng me hian anui ngiala khating ang reng reng kha kalam mungai lo chi ingai dan chu aro puin azong changtlak hle mai a han tia sadena po chu in sum thei bik lo top na ni a thleng ta emo anti ni nge yang le lakilak po an lama tang talawa an nga yang ron fia du na huesen na an neya an run kirle ma nge in I thlok po thua yang atia athian pa dara ben thak thak pa chuan an pan in station lampan chuan chak takin an tlan ta puat puata station an thlen chuan an sakorte chu chuan mai thei tura paisa tiamin alo in thlung ve ve a sadena chuan ariru in rusty iti thae ti pa chuan asakor ni gara chunga chuna zuang kai ngala edi lam hoya asakor apo her che chuan edi po tleiro zok te I tur khopa nal le in thazo hian asakor chunga chuan alo zuang kai ve che boka chak takin an thien te su nu chui chuan an tlan chuk ve ta ngala minute som lai an tlan nu chuan an thien te po chu an phadon ta a an thien te po chuan an thom te hria in an lo ngak mai po ni lovin an lo in ring hle alo ni an lo kalna lam hoi chun silai te po an lo lek fara rastian edile green aten ni e tia in silai te da tharu alo ti chu sadena chuan avashe phamana texas langwa chu rasti le barbara te chunga lom hle a rasti tello chuan hetiang hun hi a thleng thei lawang quincy le silo te khan rasti omlo seng chuan Apache horon kha poisalovin heti hun hian sadena le edi chu anlo ka du ngei a ring tlatani anjinga chunan tlan lut ta ngala an ding ve ta a sadena chuan kanjuk thong dar thei ta ni ome darka ni khatemo zongin kan kalma thei tawng a han tia rastia chuan chuti chu ikalwatang ule anti ve chuan khalaya khan ding ro u ti thupek chu all eti ka tang chuan alo chuak ta makti takin an en thap hloma ramvut hian silo chuan enge omzia hun kan nei tlem anti lai chuan edi chuan hun chu tam mai injinga kalve zelwangti ka soito kha in sherenganga hi kan in thenna tur chu ni e thian te u alo tia sadena chuan ma ni chau chuan van nei sen po harwiewang ilufun kha animai ichuan tur chu tia film khurtura an fui chuan ma sela katan chuan eng manilo in red indian thiante in ron hruai ma po khan kalo khusato thina thatakin ka ko sa thei thawani ke putar hi chu minjong lo nangni ho hi an zon chu inni injinga chen ai chuan mani in ka him jong yelin ka ring a han tile a quincy chuan ma dewa sakorpen chu tirpa chuan ithu soi chu enge omzia I ati lai mek chuan edi chuan ka soi kha I hria anilom ni ka kalbo don in kalna tur lampan chuan kalula ke point ka kong tur chu ka pan mayang ka ngai dan in pom lovani chuan ti pa in a sub rifle chu an kaurapa quincy chu atin ngala he putar che je hian sadena po ati bar khai dawani ang a phok sha a khale chen kha ama in thaler lungpuile asilai chau thiana lo nei toni wangin angai dan ang zom chu tha in a hreta a sadena chuan tobias hetiang konga ngai dani siam chu poi ka tikhop mai engponi se tun tuma tal hi chuan min pui thei mai antia edia po chon poi ti ni om takhian jim ichunga kalom khop mai ma sila milulak hi kahna aningai lova in napa ngai chunjom turin kal ula katimai cheuni keipo kahna chunjom turin ka kaldon ishe thiam mai in ka ring atile a silo plata chuan thinrim fe hian tara pa hetai chen chuan ilufun in hi saklukani tiro u ikalteng u alo ti a quincy chuan kalmai chu atlom ngai hle a ma sela asakor chu apot her thawa a thae saden ikal ngalang u awati ve taboka saden a chuan kan chungai thilti wangin kan lom khop mai adios all timer atita a ngun takin anin ena lom thu soi ngai lo adios saden inung lam kha veng thadewang che edi chuan alo ti a kalau tu mange ti pa chuan saden a chuan a thian te kal to chu a ve ta a quincy chuan ma hruaya silo le takson chu dinglam le veilam dewa chuan an kala
alai chuan rasti le barbara chun kala sadenan taksona a phak che chuan taksona chuan green kan fi hlim tongem a han tia saden chuan soi mai har satakani engponi se apache ho hi mi ani leng an nilova kan thil ti kha hriat chhuah hun an la neyang ka bai se ber jok chu jono khan thaler lampan tur khop chuan kan a thiring lo sela ti chuan kan kal lo na lam kha thui fe an chuenga chuti chung chuan le lama thui tak kan lo kal dei to don ani a han tia chu I bai se hle ti na ni mo alo tia ma sela sadena chuan a chang hran pa talem lo tuna tak chuan chu zona chu apoimo perani lo apoimo zok chu Indian ho hian anron umangem ti le he thlale ram lum le rea hian an tlang thengem ti hiani he thlale ram lum le re hi zaw vak lova an tlang mai thei ron ta te reng poni se san petrito an thlen man chuan fort ko chais atanga sipai petrol velin Indian ho chu anron dar mana pai sei om sadena chuan ril ru te in takin tia le chuana kanin ngat ani bera atimaya juano anron pai thut mai ni chuan emo mun him to kan thlen ma a quincy le selo ten an pai thut mai chuan tia angai to lai chuan governor black anena an kalma a an thuko changkha a re chuak zoka anui saka black chuan jim I hlotlin lo chuan ati lai mek chuan sadena chuan he tongkam toy te chuan ti hi man nuam tak chong ani hi ama saberin mipa ngai chuni ila chuan he na hi kapom lo photang tin he na hi kapom lo wani chuan chu atokani chu wangin chuan ti emo ila ti emo hi chu atakom theilo vailo tui sorry la whisky tia iwo kha ila nei ani chuan le poi ti lem lo chuan min pe la ilo in te ang limhmel taka ati lai le governor black point a hlotlin tu sak ema a pek lai te kha amit thla in a murenga zan khuwa an kal nu chuan thui te kan kal to a jing ni alo chhuwa meu chuan avel chu thlale ram zau tak lungpui sen vel vul le kha tak taka kaktas thing om zeu te chu an ni maya ni alo tlang san chuan mun phat thatak an thleng tange nge a heng lai ram reng le an kal na chin reng an kal zelin top chin nei lo mela puvek rengota an kal rei deuh nu chuan an hmalam ponlang tak taka te chuan tuitling ni om tak te hi an hmu a hi thlale ram zau tak om dan ani ve reng ani sadena chuan sotiang so ani fo to don ani heta tang hi chuan engma dang hriat tur om to lo alum ti mai lo chu a han tia an thil hriat thar kholum chu ngoi rengin an tur tlok hloma an ma cholna nuam tak chu bei seinain an thlir rengot hloma tlang sang tak dragon chunga chuan ni chu alo kal zela thanem ngai taka alum na chu chuain a em tlokka rastia chuan sadena bulwa nei pa chuan jim heram hi kan kal chu chu iril ruk chu ni mo awahan zau mel em an tia sadena chuan a thlak ngot mai tiro mun then khatlaya chuan mel som rukatanga som sare zau te ni a ma se he thaler hi u ang ania atoina lampanin kan kalme kani chulai chu mel som thum em vel chawani ang he ram kan kal chu hian ramdang pakhat atul tak poa tan hun tur ala oma ma se apache ho khan takson kholam zonga kan kal andrina chulam hoya an kal hlo chuan chulai ram chu kan paltlang manang fort ko chais kan nei to chuan Indian ho po hian minron ka mai chu an chak vakin ka ring lo sipai hovin kan thom an hrevat don sia a han tia rastia chuan ingai to dan chu thakhop mai ma se quincy hian mi ati boy reng aril ru hi adik lo ria valom mole fort ko chais lu tur khopian a at ka ring thei tlat lo atia ka ring chia lo ma se du thlan tur dang kan nei tlat lova engponi se kan la hre chhom mayang chu sadena chuan ati ve maya ngoi rengin thui takan kal nu chuan rasti bok chuan iplan anga thil kan ti chuan barbara davis chunga enge lo thlengang ti hi ka ngai tu thina atan apoidon emasin a han tia sadena chuan boina pumpel zongin thil ka ti rengani quincy le silo te hi homai mai wang chuan indona hmuna an kal ho lova tin hello manata na poisa anti po hi kadu lo ka kal chan poni lo a han tia enga tinge chu min thil kher ti in makti tak hian rasti chon sadena chu a han ena
a thian pa mel an en chuan abu ngawa ani khop mai ma se an ring chuang lawang sadena initlata an ti a sadena chuan atikalom ati maya a oka chuka tang chuan rasti chuan Texas langwal chu a in vata nem tak hian sadena chanchin an soitrin hi ka oi ngai ho lova Jim mi top tak ni chuan ka ring theilo che an tia sadena chuan anui maya anui mel moi tak wang chuan reilo te chung chu lano pang tak ang hian alang nge nge a sadena chuan rasti kalom khop mai ka chanchin zong zong hi hriala atha khop mai rilru chhedeu iputhuna phei chuan ka chanchin hi itana tangkai khopang ti pa chuan a mel te po chu alo danglam zauta an kalpa chuan a hril zela rasti chun ngun tak hian angai thla zela chu tlangwal samtum hlarin mithi te phena thu tiam te a that tu hriat dan kongpo om theilawa a zon dan te heti taka alo ming than dan te le a che zonga a thana wanga henglai rama ama chawa alo khosak tak dan zong zong te le ama ron chautu te alo ngai sak dan te chu a hril ta veka a soizo chuan rasti chuan lu thing nok nok chung chuan Jim ka soi tuang khan tuna chuan ilama ka tangtlat tuang heng kan mi hringa te hian hunrem chang an mu vele nuai bo che an tum nge yang adita a chutiang rilru chu silo chuan aput ka ro ring lo reng reng thataka soi ho dan ka ngai tuangai ni chu satena chuna timaya rilru te te chuan rasti chuan heng thil hi ti theian ngai ani chuan Jim a chau hi ni nge yang nangma hian rin na ka ngatta I thumin pe kang zelin ka ti ang ati tanaw nawa chumi hnu chuan muang changin Barbara Davis chu apanta a Davis ne na thu soi atum lai tak chuan Barbara Davis po chu alo nui saka silo le Quincy chet zel dan tur anlo soi dun ve mal mal mek poka takson chuan chu alo ngai thlave reng bok silo plathian phubala ka chak em to ti ko chai score hi thlen reng reng adu lo bok ko chai sa thlen chuan sipai nen thukhiat khan tak tak soitur anga dona wangin tin Quincy po hian sipai mel mu adu lo chang po ni lovin a thei chung chu pumpel zar zar adu tlatani thlale ram kan pelman phot chuan kan buai ti na ni mai Mr. Sadena hian ko chai sa kan mel kan lan ngam lo ti a hrengreng ma se ko chai slampan puimin tum tlata chumi omzia chu kan lo man lak tur hi kan chan lo dana ngai to ni mai chumi ma chona ma hi kan thanga o tira ti ta na ngai ni tuna hian chu ti hlotlin ka tum me kani silo chona han tia Quincy chuan athil tum chu engtia ti thul nge itum alo tia silo chuan ngai dan ka nei lom in ngai to boi du su ti pa chuan nunglam chu a thlek suka taksona chuan an tong chu a hrephak lo ti a hriat chumi hnu chuan chumi rual chon so palian si a si so Mizo kan nuai bo nga turani atel ve na hau lo tura kanin rol tir nge a han tia Quincy chuan tho huai chung chuan chuti tur mo sadena le taksona kan nuai bo wanga chumi hnuah chuan engtin nge ni le ta zelang a han tia silo chuan kan kalkonga kan chingfel mayang chu verther taka meng le nui chung chuan khotlang lam hoin kan kalanga thaler kaltlangin tinglama tlang sanga kan chuakanga a han tia Quincy chuan hlim tak hian widamne sa mo my god ani don take atia nui ngala silo ifing hle mai witness khua sheriff le dan tiang reng omlo na tu ma ron in rol thailo na hmuna rei tak chung chu zalen takin kan khosa thei toang a han tia Quincy po chu hlim takin abuvel tlau tlawa witness khua hi takson khumar lammel som ni vela hla omani a scrap hunter te tul tha mangle ruk ching tele misual tin reng fuan khom na hmunani a takson khua inlan du to lo ho chuan he khua hin pan khom mai thina ni chu khua chuan engdang ma omlo zalen takin annung thai mai thin chu khotere te chuan outlaw ho chu anma ni danin anin vong ve maya he khua lut to reng reng chuan dan bo chetu hremna chu thina ni ti an hriat angai phot mai ani silo bok chuan chumun kan thlen chuan kan nulapa Davis an hena lekha kan thonanga isoi to ang khan ponpui hnuaya nuam takin kan lo ngak veng to mai donani a han ti le a ani le kan tlangwala hi engtin nge ni ang Quincy chuan chu hriata tu tlata wangin azotani ani himo nula hi a hmangai ni phot chuan
tir ka vela kan mang mai mai aniang chu wilderness si dama lo thleng le ni poin atu sayom zia chu hetlangwal hian wilderness khua hi dama lo thleng le ani poin tha thau thau tur ti na ni maya non rong le sual tak quincy meu pain chu chu tha ati chia lo a thian pain a soilai po chuan a thim uai uaya green atha hi thil ol ai ani ho lowang a pistol nen hi chuan arang te ni ati in silo chu an hril le a rang te renge ti pa chuan an nuya silai mang lovin kan that don alom Mr. Sadena hian engchen nge a o chu kan hredon alom silo chuna tia engtia ti ngei tum silo chuan keinin kan ti don hlei nem tak sonana lom khoi don alo ti thuaya mak ti zat thian quincy chuan tak sonan mo tun ma po khan Sadena lama tan to kha engtin nge niang ati chu tak sonan ati felvek mayang inti boy du su ka kuta da vek mairo silo chuan atita a until ti tumdana tanga lom tok tak hian quincy chu asakor chu ati muang dewa silo chu ma chau hian kalta a athil ngai tu chu a hlo tin nge aringa atopa chu nula po hi ata ni ngei tura arut felta a ati senlum takawang chuan henula ngai no bei tak mai hi khoi chak eta athu noya da theidan kong hu chuak to in ain sheboka chu chu ataka a hlen huna chuan a khongai na ala dil don atongkam ngil nei pola dil don in ala bei sayang aneanga atu toka akhosak pui nuwa apa hnena apikir chau don ani chumi zan chon thaler bi rulai dewan riaka zan reilam ni to ma se chuni sa khan lungpui te chu alo em ne boka ala lum vut vuta naktuka chuan thlale rampoka kal an ma bak don ta ni khua alumin antui hal to te lul hlom nen Sadena chuan tui chu a khua kir hle maya chu tak chu buaina chaw chuana silo chuan adu tlata abei sayang ngein Sadena chuan a ro hle renga mei an chem ngam silova chu wangin chote po chu adain an eya an chom hela chu an allai leng khop mai sia chu ti ni chuan an zinga palian ber taksona tui chu na men lovin a hal ngei don ani chumi hraran chuan silo plata chu tifu intife hian akomol chuan in zialta a khovar nu ni chu ma chuan an thota hloma silo chuan tui chungchang thu bok kha aron sai chuak le ngata Sadena chuan thlale ram hi kaltlang kan tumani chuan tui hi farkhat po kan in turani lo keini ho ai chuan sakor hian an mamo tamjok don boka chung zongjang chu keimang pokin ishave thawa chu wangin soibuai to lo turani te in silo chu hrila silo mit meiden chen chuan quincy chuan chu tiangin min ti theilawang atlem bera no khattal chu min pele turani alo tia Sadena chuan no khatma kan sem to lawang chu chu thu to pani atia chuta silo chuan Saden itan chu na to kani ani le taksona hi engtin nge nita ang ama alen pik ema wangin midang te ai chuan tui ama mo tamzo kani aron tile ta a chuti lai chuan taksona chuan katui halte nia aron ti taboka apoi khop mai takson tipa chuan Sadena chuan alua thinga midang te keini point kan to nang thau nang point ni dongang ahan tile a quincy chuan Saden ani zong ngai na thiam mai te tipa chuan quincy chu ain hera taksona hnena chuan takson kalla nangma in va in ve mai ro te in afui ta a thode uai pa chuan taksona chuan voi khat chu kan tilenge atile a Sadena chuan thu pele changfek fokhian takson tum du tingsu alo tia ma se taksona chu aron ting chuak ta thawa khaya green no khat wangot chuan engma kan ang chuang lawang te in a hnial ta a chuti lai chun silo khan alo fui seka kalro kalzero ihlawim ni kalzel ta che alo ti seka taksona chuan alua thinga alei ro tak chuan a hmoi chu aliak hlup hlupa tui ina duni ngai dan nget taka siam ta tui chu a in ngei turani ringot silova thu soi kha dikani midang aina lian bika tui po amamo tambi kani atui halna chun engma poisak tir to lovin green a hian ama lo dan theina turin enge anei bik tuman kan hlaulo anti tange ya takson ti pa chuan tuma man lo chuan Sadena kuta chun pistol hi aron chor chuak nola taksona om zona chun atin taran maya quincy chun nui zat om deuh hian
takson tui chu in ro sadena khan pistol kha ati pu vai chuan Apache ho heta tanga mel somlia ompoin an hringe idona amangam chuang lawang aron tia taksona chuan sadena chu a en ngun le zuala amalam panin ahan pen hreta green tina chahi kadu lowasin atia chuti po chuni se kathu soi kha chu alating reng local du su zoi rai si thu pe o takhian sadena chuana han tile a ma se taksona chuan green tui ka indona lo mole ka in ngei dona ni atitlata sadena chuan fiam thuni lo itum tlata ni chuan tui in main ke hi minti kian masakanga yang atia taksona po chuan ka kong dala i lo hi athazo kang ati ve ta zoka taksona ko sakdan chuan sadena po atimang ang thela taksona hi ngai dan han siam mai chi ani lo ama zan lok khan hriat thiam na thatak nei na uma ma se tu na chuan chu om talo silo plata fui potna wangin alu thuk lutuk tatlat he half breed fui potna wangin tun tum hi an thlenga atop thlen taksona hian atum tatlata taksona hi hriam hrei nei lo ani tlat si a chubaka scrap hunter quincy thu soi khadik vetlat boxi silai ari vai chuan mei eng thatak ang pokin Apache ho hlataka omchu kai hroi tu thatak ani mai don bok engponi se taksona hanrin top mai hi chu thil har satak chu ani ngei mai le satina chuan ama palian puiding om len lamle asan zong chu aril ruina te nau nawa ama ain na satakin alien zoka asan zong po ama ain inchis rukzetin asang zok bok sadinan ate ruvel vekti silo plat chuan alo hriatin launi elpa chuan sadena chu alo soi thaya saden taksona ka khoi hausu bung nia abung ngeyang che ahantia rasti pot chu aron ding chuaka pistol kom chu wandeu tho in sadena chu aron pan hnaya ma se sadena chuan alo vai kiang tora silai nena in beina turanilo a hlo omlutuk alo tia ani le tui chu in mai ro se chu tilutukin apoimo to lowang rastia chuan alo ti ta a ma se sadena chuan tui thua in hial pok an ni to lo hi kan din chuale chualo tur thu ani to zokhi silo hian taksonan karu pani khat ati thlia the bai seya chutianga ti theilo chuan tuna tang hian hroi tu ni na kan changlo ngal don ti na nia atia rasti chuan dule chutiang po chu lonita se enge adang lamna turte chiam barbara kan chan phota hnu alo ti zela sadena chuan chu po chu kan chiangam chi hleinem ti pa a silo plata anmel zok chuan athu sei dik zia chu a mu chiangin an reta a silo hian taksona hi man ruwa mang ti a hre chiang ta dam thlap hian takson man ruwa an mang che ti in hriam antia taksona chuan lu thin pa hian ka hriat zong chu tui halin ka thi trep ti hi ni saden enga tinge ikalkin mai lo ni ti chuan tui chu ka in mai dona lo atia sadena chuan akut chuan ding turin ahan thrila aril ru chu asiam felta sadena chuan takson ta khan ding ro anti le chuan taksona po chu makti takina dinga ma se ama ding chu azuan ta thawa sadena chuan a thei top tak chetana chuan taksona khabe chuan atom chho ta ngeka taksona po chu pai angnok hian ahnung lama chuan atluta a vaivut chu a khuta rum maya sadena chuan thip ve hian a mel rama taksona chu reivak lawamu a amai mi ching tlata sadena chuan atum ru viuna a adu tok mai donemo ati nge a ma se taksona chu aron chele tranta ake pakhata inbeng kang hian aron thingthia a moi thi vaivut kai chu ati fai molmola sadena chu muang chang hian han ena ama aya mitmeng amoi reng baka hlimhmel takhi aputa tlat maya sadenan chu mu chuan takson hian in bei ain pe tani ti a hremaya chu palian pui chuan bong kolen mi abayang hrim hian sadena chu abo phele taruak ruaka ma se sadena chuan kut chak tak man theilo tur chuan alo tolson hara taksona ngong nunglama chuan alo nam le vak ringota sadena chance nei chun chu he kut chak takin man tir lo hi ni deuh ber aman fu lo chuan thingtang ro el tliang lek fang hian a thuai bung mai don ani
voi tam tak tak sona hian man tumina bo a ma se sadena chuan alo pumpel thei zela chu baka a hmuya te a bianga te alo nek sak sia sia thin thisen chu tak sona mai chuan aluang nuai to a amit le lam phei chuan khuwa po a hmu thei to lovani amita thisen hruk fai ngai le thin chuan tak sona chu ati tuan fum hle a hanman fu in han che thadeu don ma se sadena chu atal putin ain sa sing le hlau thin chuti chung po chuan rumhni chu taksona chun sadena chu na fe fe hian avai fu rama sadena chu pai tong tonga leya te an tlutop topa ma se taksonan anan chin ma in ain sa seng man zela chaw hle ma se sadena hian din ram rama tumtlat chuti lo chu he paliana hian khongai na tel hau lovin a soi sadon tlat si taksona hian anin be chan lam angai thua to lo a hliam vel awang chuan rilrumu mal anei to lo atop thlen aduni ringot to ha theilo chaw theilo le dan theilo taksona chuan sadena chu a lenga voi khat chu sadena kora man fu a ne zet hian a phi ngeka ne na orol chu a aw don lai tak chuan sadena chun na em hian taksona naka chuan an nek thuai maya chuti lai te chuan taksona mai te chuan thisen te chu aluang mu a chung han hruk fai pa te chuan a thin rim te chu a ro ngul to a sadena chuan thok har satur khopana a hnekin a hnek na ngaya chuan han hnek le a chuta me chuan taksona po chu a tho ang hol mai alu akun te ngut lai chuan sadena chuan a khabia na deuh hian an dom chhole sia taksona me po anung tol dor mai alu a thing nora sadena po chu anung tol thuaya a tho huama in ring takin alo ngak le ta a tuman he savom lian le chak takhi anti zal theilo ani ber taksona chuan aron beile ta thuta ma se sadena chuan a ngong lian taka chuan thei top tak me hian alo sat ngek maya taksona chu a thing thile ta nok mai ma se a mami anglo takin voile khata ain her thuta sadena ke chu avaman thel thuaka chunzom le turani ang inlo ngai chang le don nia ka dongin karon ti jing theilova in mi hriat thiam na ka di le